Sayona hi chui thumhno la tura ava ho khan hi chui do kana mi chu ala a alak pa chuan an unaw thalak chu a hmuta a an thalaka an hnunga chuan tawar kha alo lang ve bawk hi chui chu damtoina chingin alo chuak ve che a Sayana chuan eitur chu uluk taka siam sakin muang changin eidon nia ati sapa hi chui chuan lian taka hopin tuya tilutuk Sayana chuan tuna chang chuan cho eidun ve zia tuang o chuan zel nilofin ina ang ve tuanga ati chuan hi chui chuan engpiklai nge jel katia nangma soive kalom kumthum kan chen tun chung khan he in hi avot rai renga kanin bingai lofa kan mutlang lo boka ati chuan chu chui du mi tin amhuya thil kai ti fai pa chuan mut chan nuam lowi ti viau te chuan soifat te che katan chuan he in hi alum nuama zana kalo ho hian lai thi alowin on china anuam ka ti yom ti ka she china ke en che hian khovela thom te chu a re tia ka athlamuan thak chin ama ka shil to che min du lo tura ka ti che khaila hria em ati chuan hi chui chuan shete reng mai tianga min ti kher lo tur che nia lo tin tianga ka ti lo che kha chuan ka thinlung ka pek mai che kha ka hlawa tia a in soi fia lai chuan hi chui chuan a hmai soi to atira changin ka ple nai tel lo min ti kha ingei soyom zia tina zota a huna thlen huna ka shilang che ti chowina lo chang miswal pa lo piak na te chu mulein lau thong lo tur chuan a lo tia 406 phone kha chu an pahni chowa an sha thilania wangin police te pek chu atum shan lo bok amal malin ka chingfelanga engma iti ve ngai lo tuma pula la chong chuak shi lo bokla miswal hi kan hnai takami ni sia film khuranga yani atia 406 phone chuenin ka ngai don hle mai hong he chui kol takha 406 ani chowin a chuak china taka imut korte kha tia vala ka tum chuan hi chui chuan dan tumina vapota Sayana chuan aloman het sot hi chuin kani na nga min pom tu pawangin kalome ati sap chuan lo ko in engkimisha thuna chu tiang choni ti ve thengem ati ril ruwa miswal pa chuan text chu lo dong vele in phone chu ila le time arun tia lakle ta tumni khan Sayana nen chuan elevator a an chuang duna aru ka thlek rengin asana punte chu aena Sayana chu arim tuya tilutuk laklet le ka tum chu kha phone te ship kha ni lo engkim kala let fek don arim thleng son ti chu avathon let vele a Sayana nu le pa te chuan new sa miswal pa chanchin an soi fit ruk fela sang mit murong in anglo ati lai chu Sayana nu chuan angai thachi khlea chuti lai chuan an assistant chu lo kalin HBC a an interview tur chu arun chillea atu ka chuan darsom pakhat vela chuan hi chui chu ron harve chein Sayana chu arun zong masabera a hmu si lawa chuan kolta in atlang thei reng reng lo lau thong lutuk hian amit tui chu alwang chuak zung zunga ma se amu mangle kalo ni a han har chuan Sayana room chu avaena ani chu tuitaka lo mu hilin a en reng a hmaya chu sakna lama chuan ti har ta in Sayana chuan khuma chuan potlutin amutir ve ta ngala imutuyem atisap hi chui bula hunmana du fang liao liao chuan chol alola hi lo ni kaldu nai niyem tia hi chui ya zo chuan a athak pu itimai thei ma se ni tin khan kalsan chia chenche katum reng chung khan midang te anga nunpa ngai tak man kha kaswang to ve china ati chuan engti ka changin nge chu tiang swang to na chu ineya tia lo zot fatin kanupuya ni hi ati ni kha lo ni
chuta chang chuan min lo hmangai amo tia lo chain ani chuan keima chuan khami ma te chang khan ani ti na ko a chuti lai chuan team leader chuan alo kola I chol nia kalo biak che wangin ka tipal ma se I lo kal nge ngai aron tia pe ku yang chu reporter te hian lo bom hutin hyongjin chuan pek sayana tu soi te kha I tu soi nen adang lam hlak sia soi tur neem tia azo chuan Mr. Pek chuan kan spokesperson hian apa tan boina siam lo sha matuma chu wang chuan politics wang nilawangin asoi mai ani tin alo chang fel le thliama chuti lai chuan pangpar lian tak chu ron ta in chuta chuan pek chang ho tu pa pek o yanga fapa pek sai na thil ti ka shevek ti chu alawin tara reporter te peng chu aver le hle sayonan office of athen chuan team leader per chuan herben keu te uwa hian surprise alo ti hewa sayona social media fela mi te nan chir the vak wang khan an support na tilan an lo tum hi lo ni sayana chuan hei wang hian office kal turin min tiamo kum thum chunga chul kalak fe masapera kher hian ati chuan team leader chuan chul ilasia xiaomi ti hle karinga tin alo man lo lutuk kan ti to sa thla la howang u tela ti zel a thopui te chuan an lo za pui ve lutuk khoyange Mr. Park hi ati mek lai chuan aron thleng ve che a ti chuan am pahni chuan in befal lein kan hekha kan zo to a omna kan she thei to e tin a just chu apea ha jong gyonggi do ti chu alowin siaka menson omna khani doje chuan ikal don chuan kalokal veang ati chuan keima in kakalang police te lo shil lola tin akalta a sangu chuan no pangte tur chu vapile in nan chuan an thil chui lai te chu alo zot chianga a hmai lo shwai newscaster kha ibial nu ni lawami I hmangai masaber kha kala shereng ani nanglo hle ni tiro hong he jui khan inge ti tak zel le ati sapa hi jui chu anu chon run toin chairman in run ho shi phot turin ti chea ma se lo holofang he in hi I chwa sana ni chuan ilet le thelawang chuan thil ti swal tu po kha kshia sai na fawa inne na soipui du tu chu hongin nai ni a in chiranga po chen chewa tumani mai election kal tuang lai takin achele ngala ngoite alo kirti isha tomo belola athu soipo ngai thareng reng su ati mek lain hi jui chuan miswal pa hne chungin message adonga u nau nu ka shil to che kha pek sai na hi isha chiang lo ka ti kha isha chak lawami ron tin video chu aron thona anu chwa lai reng po chu asha changlo sai na po chu yongjin chuan ron kolin pangpar thalak ta chu aron thon fe chia boka miswal pa thil ti ni tiro enge hona chanchen yang le tia azo chuan zong chhuak tura akal mek thu chu shila hi chui po chuan video chu lo enin TV show satlia le kalo ni sangwa chuan ron texin hi ju engei tia tin a chan le thun chu ngakhlel tak khian lo chang renga hi chui chuan in hmu puya som ta ngal Mr. Hongale Mr. Pe kate chu lo in hmuin social media a an headline pek sai na blackmail don hian peku young election hi ati chheme angem ti te chu an lo ena Mr. Pek chuan imo phurna nia siam chang che ati muk chuan engthil se nei lo ngei soya lo tin Mr. Pek chuan thin urlu tukhian if anu wanga thil thleng vek ani lom ni kanin biak rem na angkhan ti ve mai la chu tiang thil hi thleng lofang ati hlar chuan muang chang hian thil thleng to ni kha ma se I soita ka chuan in chung ko chak lo na kha chairman pe ka hian aching fel tak me wo mo
thil chin fel lo om ta se ati chuan khup zul hian a om lo fang a han ti ve a ta se ka ti ni chu kha thil kha lokalin keini pahnih hi min hnuk niam ani vai chuan keima nge hian tereuh te te in ame changin ka chan to ang chuan itwal zola ka the darang film khurla chingfelang che tin a thosana Mr. Pe ka chuan kumthum liam ta min bat kha min rule tangtelin iom theilawa mi ka soi chu ifanu upazok kha ati vele saka hi chui chu fashaina chon fakal vein sangwo chu an case khoilai mek no pangbo chungchang te chu alo zot ve a saya na po chuan mention chu lo thleng ve che in a han en kwala in hnuaya kongka om chu muin khonatum mek lai chuan thom sheta in a han en chuan projector hian hi chui phone a miswal pa thon che kha alo in play ve a top thutin thu hi aron in sia ka itiani tol thattui ni peksa yon ti chu alo in sia ka video chu in play le in chu video hnuaya chuan no pangbo chungchang chu scroll a chuan alo in sia ka sangwo po chuan hi chui chu mensona chuan lo shwain tinge he case chungchang hi min zo a shati neyami peksa yonan min zot to boka ati chuan hi chui chuan alu chu lo thinga khwa thim to fangin chuna kan kal le mai don nia ati lai chuan sai na chuan anni pahni chu awam humana hi chui chu fakol thangalin hi chui chuan alo langam lo sangwo chuan I chang thelom I chong thei ti shetu midang anum ve ni mel ati lai chuan sai na chuan chak tak khian ron zoya horna ron pe vak vak bok an ma tak chuan vatlan khalin ading ta a thin urlu tuka ron chhuakin a ron pan hnaya hi chuin hmu vela chuan chhuwa ve lo tumin sangu chuan kalsu tenga om chan po hi a shat lo hi tin sayana nupuya ni ti chu a she ve si lo a chhuak lui ta thova sayana chuan hi chui chu akara chuan da in sangun hne na chuan hi chuin haya hian runkal to ngai suang che atiram maka chutiang soi turin tungei ni alo tilet ve a Senior Child Care Center a thil theng kha engchan nge shiat thil ti swal tu chu izong hmu to em ilo shereng to zo ka chuan phubalak chui tu mi ka she swal po ni mai thei ma se ta hian du to kro ati chuan tinge ingai ven em engin zom na ngein nei tin alo zot let ve a chutiang ka ngai ven ber lo ilo lan ve chang che khan in vo na te bompok te in ruk bo te thlenga thil thleng pal ani do na mi tisalin akal santa a hi chui chuan miswal pa video ron thon te chu lo hmuin sai na chuan tinge keima min zo mai lo min zo thlawa mi ati chuan o alo ti sapa ka chungchang mak tak sha ti hlawa mi ril ru na taka a han ti chuan hi chui chuan 406 ka ni ti ishat ka hlo wangin voitam tak tlan bo ka du china min ngai dam lawa min hu tu to lo kha ka hlau lu tuka I thuru ka shiani chuan I kalbo ma yang ti ka hlawani chu wang chuan ka zo theilo che chu chau chu ka hlawani lo zinga ka tho changin ka ngaya cha theilo fa ni zana ka hlimna te kha dot mayan ni ka hlawa tiang hian min hmangai mai hi ka ringai lo fa engtin nge ka ti theyang tia acha hliam chuan saya na chuan alo ko ta hle a thuruk nei bik lola min han shil vek te kan chet na lai te hi in hmu vekila ati chuan hong he ju hei hi shereng ro ipek sai na shat chin hi he khovela changa alo bova pek chang ho tu pa kani na le pek u yong fa pa kani na te spokesperson kani na te kapai bo fe khuna lo thlenga ni chuan hei hi shereng ang che he khovela pek sai na kan hu chha du om chun chu hong he chui ta pek sai na chau hi ni
tin akwa le hle hle a atu ka chuan inai chu ina hoin apa chu va hmua in nei hma a le khadon kha apa te ni le ni lo chu avazota chu le kha chu DNA test na nin pek u yang ale pek sai na te DNA chu a in mil lo ti chu lo in sia ka tinge in nei na changa min tlan chhiat tir ati chuan hunkal to chu lo langa mi zong zong in pek u yang fa pa in chungun fanu pasok a nei don tian chefek tua chuan I fanu no pangsok da itum siamo tin an thin rim hle Mr. Honga chuan kan chung ko nei te hian in remna kan nei reng tua chairman pe ka khan chingchin min nge na chuan ka du du ka ngen thei do na ni tin an in remna siam na lekha chu a cher tira he thu sia khi pomani don chuan party e te chuan an du du engti khuna po party bitin an ti sak do na ni ti chu alowin sia ka inai chuan kano panlaya accident nu khan refe chu I thin urani kha police le prosecutor te I chui tir vak vak ani kha tingei ti top nilo tuin nge ti top che ati le chuan Mr. Honga chuan thil thleng to chu angai to le a afanu hne na chuan nun hlui chetak chu I soi chuaka heizo khingai to ro peksa yonan phona to ka miswal chuan he chu I shefeka a omzia chu nangle sayona le he chui a shefeka ni chu ti na shilta Mr. Pekale anupui te chu HPC te chuan interview chu lo nei pui mekin nupa in hmangai tak le lim thei tak ang chuan an han om der vela yuri chuan tunlaya an boina to chungchang te chu a soi kai chuan sayona nu chuan changin thuthang tam tak oma mi puite le min chan tu tam takte boina kan siama wangin ngai dam kan dil tak me wa amai ro chu ka fapa pek sayana hian midang zung ain atorna sa ni anu ka ni na ngin thu soi ka du'a tin camera en chuan ti hian soita a ibula ka soi fo chin kha ila shiaem tin hunkal to chu alo langa afapa chuan chapchung hian kongkhar chu achum vak vaka anu chuan ka khung bo che ni lo ka veng him jok che ni atia camera ma chuan kalaveng him le che lang che sayon tin afapa tak tak jok tan chuan thu chu cha a hi chui po chuan na chulo zom ve thei to in sayana po chuan briefing alo nei ve le boka thu soi zo chuan zo na chan hun chu siama athu puan ne na inzom lo thil chu zo lo turani ma se zo tu an nei nga tia shat chuan mic chu off ta a an zo na te chu ron vo tu che khan enge phut ti te ithil ti ka sia peksa yon ti te kha enge omzia ti te chu ani hloma sayon a chuan ka chungchang chu in ngai fen hlom hle mai min chuya diklona ka nei ngai lo ani ti ro ani chuan peksa yana chaklona chu enge ni ta angle mei chiang nge drugs thil ka hmuang cheu in thil chui thiam na te kha he zo na chan nan hian hmang ro u tin video chu chua hei hi nimina min blackmail tu hne na changa ka don ani hi enge omzia ni a enge tu ti hi in shelo ani ti ro keipon ka shelo chu wang chuan min chui pui ro u ate chuan hyongjin a chuan zong hutaila ate chuan sayon a chuan azong chuak tu chuan min interview theyang tin achanga an phurhlom hle spokesperson office a chuan koldungin sanghador nei tu pa kha lo ni ani chuan spokesperson peksa yon hne na thil shil tur nei thu chu aron soya hi chui elevator a alu chuan sayan chu alo om veya midangan lu bil le chuan hi chui chu avatol hnunga sayan chuan akut chu ru kin alo fon sak
tuman an shat ve lo nan sain chuan an in bia a Sayon na chuan alo thiam ve to lutuk ina kanin mudon nia kalo tlai lo fang boy deu na khiana tia an hlim dun hle office han thlen chuan team leader chuan lo pan vatin nichina ron kol tu sei chu alo hlan chonga aladam ti chau chu lo ni aron kol na number ka in ngala sum do na number ani ti na lo shila chu mun chu vapan ta ngalin hun kal to chu alo langa sanghador nei tu pa nen khan an lo cheng tu chin hi lo ni an hlimin chu pa chuan a tuat thleya ma se ni khat chu sayan chu mi te chuan lo lam donin chu pa chuan lelama hoisan maka ma se alung chelai mulo se ati awang zok chaw ani si sayo na po chuan an tlan liam pa chuan lung chelu tu khian chu pa chu a thlir zui phong fonga sayo na chuan aladama ti kha ngai to in ama kha ni theyem atiril ruwa zan khat chu amu hil chu harin pona chuan a vachhuaka mi pakhat hian naupang chu tuipuya chuan hnimpila tha chu lo tuma rap thak tilu tuka a en reng chuan amit chu ron hup sakin ron chhuak su ka ti chekha lutro alo ti supa hi chuin sayona ho hun ngak hlel taka a chan reng lai chuan inai zok chuan alo tloa tingei lo let le tia azo chuan inai chuan engwanga tlan bo nge ka ni ti min zot jok don lo mi kapan min shila sayona blackmail tu khan nangle in neina a shefek atia in nei ka tu lo chan hi ishat ve ngai ni ka ayo a nei ngai na chan kha tin DNA test na lekha chu a hmuwa sayonan in avalu chuan chu pa chu ni khoshelofa omin kang mei chu alo chok na sa hle maya kwa chua atum lai tak chuan karen run puakin an thal ta top hi chuin lekha hmu chuan sayona thu soi te kha angai tua chhuaka ilo shat chin pek sayona hi he khovela hian lo bova pek jang ho tu pa kani na te pek u yong a fa pa kani na te le spokesperson kani na te hi ka pai thani chuan hei hi shereng ro he khovela pek sayona kanu chhia dom chun chu hong he chuita pek sayona hi ni ati kha angai to a office lama chuan richi tan nei laya an thalak te kha an lo en hloma hi chuina han en chian chuan thalak zong zonga chuan sayona chuan manga email tak khian alo en 5 ka alung chu a che hial thei